Le vawiin hi ni 12 maw kha 12 April thla chawhma kan hmang zo tep a nih chu ni 12 ah chuan Ngawr aw. Nili ah khan Aizawl kan chhuahsan maw kha? Kar khat. Aw, ni sawm. Ni riat zet chawlh kar khat aia rei Aizawl kan lo chhuahsan ta der mai a. Tichuan Sangau kan lut tawh a. Ih Sangau hi kan mi hmasa te he thuthlung ramah hian an lo dai tawhna ram an headquarter pakhat ang deuhah hian keini hi chuan kan han ngai ve ngawt a ral khat atang hian maw chuan sangau leilung kan han rap tawh a tichuan heng thuthlung lo buaipui hmasa tute an lo inghahna thin an lunghahna hmunah thlen in pawh min lo buatsaih sak a. Tichuan vawiinah khawpui mawi chanchin Lalpa Isua Krista ina Eden huan aia mawi zawk khawpui chhawng mawi tak a siam chanchin thu kan hrilh a. Kan mi hmasa ten chung chu ziain an lo tlanpui ve lawp lawp a ti laiah khawpui mawi te kha ih a hming te an lo dah ve na hmunah vawiin nia kan rawn chuang lut ta a. Mak em em mai ka tih a chu. Aizawl atanga kan chhuah kan rawn chhuah khan helai hmun hi kan rawn luh dan tura hi kan rilruah pawh awm lo. Hetlai hmun hi kan rawn lut dawn tih kan hre lo maw? Hriat lawk loh thil kha a lo thleng thin a, ih tichuan tilai hmunah vawiinniah chuan kan lo lut reng a. Chung lampang zawkina kan pen chhuak reng reng kan han kal tawh hi chuan Amah zawkin remruat dan a nei a hi chu mi kawngah chuan min hruai thin a. Tunah pawh hian hei mi kal thuthlung lama kal hmasa te sul hnu hi min chhui tir tam tawh hle mai a. An lo rah chin ram leh an lo talna hmun mual a hi min chhui tir a. Manipur ah te khan Churachandpur kha han thlen hi kan in ka ring lo hrim hrim a, kan thlen theih pawh ka ring lo a. Sum leh pai dinhmun han en te khan I keini han in manage thlen theih rual ni khan ka hre lo a. Chuvang chuan Manipur ramri dep sen vawn kan han rah theih chuan a tha alawm tiin ka rilru ah a awm a. Churachandpur te kha chu rilru chuan chak ve viau tho mah sela kan sum dinhmun kan lo kawl dan te kan lo kawl sa te han en khan kan thlen chhoh theih ka ring lo hrim hrim a. Chuvang chuanin Churachandpur chu kan lo kal thei lo ang, rawn kal chu kan duh alawm mahse kan rawn kal thei lo ang ka ti zel a. Khatiang a nih tawh hnuah khan an inrin loh hlanin kan han thleng leh lawi sia. Heng thuthlung lo buaipuitute thlan Putlira te maw an thlan awmna an lu lo han ngah ngah tawhna thin te an sul hnu kha kan han chhui leh a. Tiang chuan ih tun huna ram lo piang turah hian kan mi hmasa te hi Lalpan a theihnghilh lo a ni tih hi chiang takin keimahah hian i a rawn lang fiah thin a. Ram lo kheltu hmasa, tuthlung atanga lo buantu tawh te ho zawng zawng hi he ram lo lan hunah chuan kan la inhmukhawm leh ngei dawn a ni tih te pawh hi keimah hian a rawn i lang chhuak chiang thin a. Chung thute chu thuhmahruaiah kan sawi hmasa a. Vawiinniah pawh hei khawpui mawi I kan rawn lut chu a ni ve leh ta der a. A Pathian thu ngawr ngawr lam ai mahin report ang deuh thil te kan pe a nih chu maw. Tunah hian kan hun bichhiar hi he leilungah hian India rama kan saltanna ramah hian Lalpan ama Lalram min buatsaih sakah min hruai chhuah a tum tak avanga hun bi chhiar leilungin a hun bi a chhiar te Bible atanga kan zuk en pawhin a lo bikim zel a, kan zawlneite thu kan zawlneite lehkhabu kan han keu pawhin kan Mizo zawlneite lehkhabu han keu pawhin a bi a lo kim zel a hmawr bawknaah kan lut mek ta zel ta a. Chutiangin khawvel rorelna politics khawvel kan zuk thlir chuan India ram sorkar In a constitution a rawn khawih tawh chuan A hma a tlei taka hlim taka kan lo awm khawmna thinah khan kan hun bi chhiar a tawp tihna a ni. Ram rorelna kalphung Constitution hi a hma a mi kha khawih danglam a lo nih tawh dawn chuan a hma kan awm dan ang kha ni tawh dawn lo a, thil engkim a inthlak danglam tawh dawn tihna a nia. Chu Constitution khawih danglam tak a chuan Lalpan a mite kha hmuna min lo chawlh lawk tirna atang khan min la chhuak tawh dawn, min hruai chhuak tawh dawn tih pawh kha a rawn entir nghal bawk a ni tih hi kan chhiar thiam ta miah lo mai a, mi tam takin vawiin nia bjp a lo sorkar a Modi-a'n Constitution hlir a rawn buaipui ta a, chutah chuan Uniform Civil Code kan tih te chu an Hindu culture leh an eng an mahni kal dan phung vai kan tih tena an ze dik tak anga hnam pum inang tlanga kan nun khawm theihna tura kha dan an rawn siam chhuak zel tawh dawn a, chu dan chuan pawisa a keng dawn a, thawhchhuah kan nei si lova, pawisa kha kan mamawh sia an dan kha kan lak luh a ngai alawm. Chu chu hetlaiah sakhuana leh kan khawtlang nun kalphungah chuan thil tha ni awm tak angin kan inzirtir a, kan sawi mam chawp thin ta a. Chutiang chuan thui tak kan kal tawh a ni. Hei Ayush an tih te pawh hi medical section ah chuanin Ayush an tih te pawh hi an Hindu thil vek a nia. Mahse pawisa a rawn keng tel thin a, mi rethei te tan tanpuina leh an chhen fak tur Thil a rawn ken tel thin avangin kan insawimawi sia ka ti khan kan um ruih ruih a, kan inbawh kan bawh ruih ruih mai a ni. Chuvang chuan ngaiah thil kha rei lo te a kum khat chhung lekin a lo kan lo neih zel mai a ni. Tunah pawh hian thil reng reng lo kal hi a thar a lo kal a hi sum leh pai a rawn ken tel avangin sorkar chuan state sorkar chuan thil nih dan phung an sawi fiah anga tikhan kan tana thil a pawimawhna leh a hlutna ten han sawi fiah anga Tichuanin kan intlansiak kan bawh leh rui rui dawn. Chutiang thil vek chu a ni. Sum ngainat hi sual tinreng bul a ni tih hi Bible-in a ziak hi a la dik reng. Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni. Chuvang chuan khawvel zirtirna chuanin sum a keng tel vek. Vawiinna thiamna leh finna kan inzirtir kan intlansiakna khawvel hian tangka sum a keng tel vek a. Mi inthiamna ngawr ngawr hi han han nei a, thiamna ngawr ngawr han nei a hi duh avangin mi in tuman lehkha an zir ngai lo. Tuman research an bei ngai lo. Doctorate degree thleng thlenga mi in a han zir thinna chhan chu tangka sum a ni zel. Vawinia kan thawhrim rah, kan thawhrimna zawng zawng hi hnathawh hi a nuam fahran a ni miah lo. Enga tinge hlim taka hna an thawh theih miin aw tangka sum a keng tel alawm. Chu tangka sum ngainatna chu Tu chu tangka sum itna leh awhna chuan kan nun zawng zawng a khalh kal vek alawm. Chumi avanga hlim taka hnathawk kan nia lawm. Kan hlimna min petu, kan hnathawh laia hlimna min petu chu tangka sum alawm. Chuvang chuan vawiin hian enge kan thluakah hian hlu ber? Kan thlarau hian enge hlu a tih ber? Kan nunna hian enge hlu a tih ber zawk a hi ni vawiinah chuan bu ka kan awm takna chhan a chu tangka sum zel a niang. Bible ah chuan tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni bul a ni a ti tlat alawm. Sual tinreng bul kha kan ngaina em em mai nih chu. Chuti chung chuan Pathian rawngbawl kan intia, Pathian rawngbawl kan tia, Lal Isua hming kan lam a, Pathian Lalpa Lalpa kan tia kan ko a, kan tawngtai reng a, kan Lalpa chu sum hi alawm. Lal Isuan sum leh Pathian rawng in bawl kawp thei lo ang a tih kha. Chu rawng bawl kawp theih lohna tawh tawhna tur, ama rawng chauh kan bawl tawhna tur ram chanchin a chu ni vawiinna kan sawi phei chu maw. Ama erawh chu chu ram kan luh hma si chuan tunah hei kan han tlan kual a, khawvelah Diabola Lalramah sum Pathianna ah khan kan la awm si avangin kan la chhuak si rih lo va. A chhuahna tur thu leh a ram luah thu kan rawn sawi a, chungah chuan Pathian ropuina leh thil tih theihna lo lang tura te kha an la rawn lan theih loh avangin Diabola leh Pathian hian Lal Isua hian ram an inthen phak a nia. Diabola Lalram chu thim a nia, zan hun tih kha a ni bawk a. Lal Isua Lalram chu eng tih a nia, chhun hun tih a ni bawk a. Maw? A inthen phak alawm Genesis-ah khan. Mahse kha thim Diabola lalramah khan vawiin nia khar hman vekin kan awm sia. Chuvang chuanin Kan Pathian chu tangka khal a ni tlat. Kan thil tih theihna pawh tangka khal a ni tlat. Vawinia heng ram chanchin thu kan tlang aupuinaah pawh hian kha tangka kha a tel loh chuan kan tlan thei bawk si lo a. Khawvel kalphung khan kha kha a zam chhuak vek sia maw? Kha tangka tel lo khan khui lai hmun mah kan thleng thei lo. Chumi ni avang chuan mi thahnem ngaite ina an sum pai min min an rawn thawh khawm te hmangin tihian ram chanchin tha kan la vah vaihpui ta a. Mahse rorelna khawl a rawn inthlak hunah erawh chuan khang tangka sum kha Kal bo daih rawh ka tan tlukna i ni, zawlnei lehkhabu a tih kha maw? An tangka te leh an rangka chaka thil siam tangka te hnenah chuan Kal bo daih rawh ka tan tlukna i ni an ti dawn alawm, kan la ti vek dawn. Kha thu te kha a lo thleng kim tawh dawn alawm. Tangka sum a ni tawh lo. Vawiinniah hian Diabola Lalramah chuan rangka chak a siam Rangkachak milim Pathian Bible a kan hmuh thin ho a kha maw? Rangkachak milim Pathian an siam thin a kha vawiin ni ah chuan hetia milim lem kha an siam tawh lo va, tangka hi tangka ah chang daih tawh, pawisa kan tih hi nia. India ram hian pawisa a neih a hlut zawng leh a siam chhuah tam zawng tehna chu Rangkachak a deposit tam le tam lo a nia. Rangkachak deposit a neih tam le tam lo a innghat vek. Chu rangkachak deposit atang chuan currency hemi India tangka kan tih hi a zat leh a siam chhuah tam zat tura kha a inbithliah vek alawm. Chu milim Pathian an siam thin dan te pawh kha chibai an buk thin leh a rawng an bawl sak thin a kha maw? A pianphung kha Bible a kan hmuh ang ziaka kan hmuh ang kha a pianphung a lan chhuah dan kha a danglam vek tawh a. Hmanlai chuanin i rangkachak te khan tikhanin Pathian ni awm ang tak hmel te an siam a tikhan chibai an buk a maw? Khatiang kha an i an hnual chhuat vek tawh khawvel finna in khatiang kha chu mita hmuh theih milem chibai bukna angah khan a nih avangin sakhuana hi a tlan chak bawk si a chuvang chuan khatiang kha chu an hnawl daih. Khami chibai bukna hnuaiah tho khan vawiin nia tangka sum rawngbawlin kan nun zawng zawng kan hmang ta. Chumi thawh chhuahna tur chuan chumi kan thawh chhuah hmang chuan kan ropuiin kan lian deuh thin. Vawiinniah hian i bank ah account ah hian cheng engmah nei lo, thawh chhuah chawp ang zela nung thin te leh bank account ah nuaisawm, nuainga, nuaisawm, 20, 30 account ah engtik lai pawh a nei reng te maw? An dinhmun chu a inang lo. Tute nge ropui zawk? Kha account nei kha kha Pathian nei tam deuh te khan ni mai. Pathian deposit khan ngah a thil tih theihna maw? Pathian chu thil tih theihna ania, an thil tih theihna kha deposit an ngah a. Vawinia kan thil tih theihna hi chu Pathian thil tih theihna ni lovin sum thil tih theihna vek ania. Khaw pakhata tlangval hmelchhe sawi sawi li leh pawh mi hausa fa anih chuan khaw thenawma nula hmeltha deuh kha nei mai lo. Kha nula hmeltha deuh, pian nalh deuh khan maw? Kha pa kha a hmangaih ngawr ngawr a ni lo, a thinlung a lian ber chu sum kha a nia. Sum avang khan kha hmelchhe deuh, kal sawi deuh lih leh pawh kha a nei mai lo. Vawinia a rawng kan bawl saka hi tangka leh rangkachak a siam. Rangkachak a siam chhuah tangka thil thih theihna an Pathian chu an kutah te an keng thin a maw? Isai lehkhabu a awm kha. An Pathian te chu an kutah te an keng thin a, chu chu an thil tih theihna a ni a, a ti a. Kan kuta nawt kan ken thin te kha alawm kan thil tih theihna vawiin nia hian. Chung chu lawm milem Pathian chibai buktute tih Bible-in. Chu rawngbawlna hnuaiah leh chu thuneihna hnuaiah vek chuan lawm vawiin nia kan la kun. Chung chu alawm sal dik tak te chu nitin hnathawk turin kan chhuak a, rim takin kan va thawk a. Chu tangka hlawh chhuak tur chuan chu tangka chuan ei leh in khawsak phung kan rel fel leh a. Khawtlanga kan ropuina pawh kha tangka sum kan kawl tam leh tam loh kha a ni mai a. A Pathian kha dinhmun a sang zawk a ni mai. Tangka a ngah poh leh a Pathian kha Pathian thil ti thei zawk a ni mai a. Tangka neih loh chuan thil ti thei a nei lo a, a nep si sei lutuk a. A thu hlah pawh mi in eng atan mah a va kan ti lo va, maw vawiin niah chuan. Sum leh pai ngah apiang kha an ka a thuchhuak te kha ropui mai a, mi in an ngaihsak mai a. Chutiang mai mai chu chutiang ah chuan alawm kan awm. Milem chibai bukna hnuaiah, milem rawngbâwl sakna hnuaiah kan la kun char char a ni. Chung atanga chhuahna tur thu a chu kan mi hmasa te khan ziahin an lo khel thin a, an lo dai nasa a, tikhan chhungkua te pawh hei heng lai hmunah te pawh an rawn pem lut a tiang khan maw? Marawh chu ram rorelna zawk a kha khatih hun lai khan puan chhuain a la awm lo va, rorelna atang zawk khan a ni Pathian thil tih theihna lo lang tura chu. Kha rorelna ah khan khawvel zirtirna rorelna kha a nih tlat avangin kan Pathian nena kan inkarah khan khawvel chhahpui Diabola Lalram kha a inhung ta tlat a nih chu. Chu chuan min khar khip tlat a, a thaw i pik thlak a Pastor Chhawna pawn i chatuan atana chhin hnan ang mai hian kan lo awm a a tih kha nia maw. Politics khawvel lo luh atang chiah khan chu chu lo ni ta a ni. Tichuan kan van chu dar ang, thir ang nen te an teh khin bawk a Bible ah chuan. Chu chu a lo ni ta chuvang chuan vawiin ni ah chuan hun bi te a lo kim chho ta zel a. India ram ah Central sorkar kan Pathian atana kan zuk siam, kan zuk neih, kan duh em em tangka leh rangkachaka kan intlan chhuah tirna kan Pathian te chuan Chu tangka leh rangkachak mai pawh duh tawk tawh loin an Hindu pathian nen lam khan an kan pathian nih min nih tir vek an tum a. Keini chuan sakhuana ah Bible hi kan la kan la pawm zel lo thei bawk si lo va. Tichuan kan Bible zirtirna pawh an Hindu pathian ta atan an lak luh vek an tum tawh alawm. Min chhuh kan pathian hi maw chhuhsak vek an tum tawh alawm Bible pawh. Ama thu min ziak sak thunung a pawh kha Diabola kha neih vek a tum tawh alawm. An Hindu an Hindu lalram hmangin a serious teh mai ania aw. Kan khawsak phungah kan nuna kan dam ve a, nun nuam zawk te kan lo hman thei a, motor te kan neih ve chuan kan duh tawk zel ringawt mai. Chumi atang chuan Lalpa, Lalpa kan tia kan au reng a. Pathian khi hring hranin tilai hian lo kal thut ni se. Tilaia mihring ngaihtuahna a hei mihring zia thinrimna te a thinrimna te a lungawi lohna te kha mihring thluak a mi ang khan rawn thawk thei ni ta sela min beng a e min hlap nasa dawn hlawm lutuk ringawt. A thil neih hlu zawng zawng pawh kha Pathian dang tan kan pe zel alawm kan Kristianna hian. A thu zawm si lo khan a hming lam siin a thu min kawl tir a te pawh kha Pathian dang tan kan hlan zel a. Chuvang alawm Pathian hretu te hi an bawhchhiat chuan hre lo tu te aiin a thik thu chhia a chhe zel ang. Hre lo tu te ah khan a thik thu a thik thu chhe ngai lo. Lam thin, ko ve thin tu ni lo te, Pathian dang rawngbâwl saka a tir te atanga an rawngbâwl sak ngar ngar a mi te kha chu maw? Khatah khan Pathianin thik thu engmah a nei lo. A lehkhabu ziak kawltu ni bawk si, a hming lam thin tu, amah au reng thin tu ni bawk si, Pathian dang chibai bukna hnuai kun reng bawk si a kha, an thu thu, Pathian dangte thu thu a awm bawk si ah te khan alawm Pathian thik thu chhiatna chu a lo lan chhuah thin. Chuvang chuan hun biruat a lo kim ta a tunah chuan chu hun biruat lo kim ta a chu Central sorkar kalphung leh khawvel kalphung hian a rawn hai lang vek tawh. Rinhlelh chi a ni tawh lo a. Chuvang chuanin i tun hun kan rawn tlanna hi hun hmawr tawp a ni tawh a. I mihring ngaihtuahna atanga tia kan lo chhut mai ai hian a hmawr tawng a nia aw. Thupuan bungsawm bungrukah khan martarte tawngtaina kha a lo lang a. Tin, anni chuan aw ring takin, Aw Lalpa, mi thianghlim leh dik tak, eng chen nge rorel lovin leia awmte chungah kan thisen chhuahna phuba chu la lova i awm dawn le? tih kha hmana an tawngtaina tawh a kha. Hebrai ziak pawhin a rawn tarlan tawh thin te maw? Khang mi thianghlim kal hmasa tawh te, ngawnga an lo tan te, thing zaia an lo zai bun te, tel soa an thlak te, chumi kal zelah tun lai khawvel kal zawng zawngah he ram chanchin tha vah vaihpuitu te, sakhaw dang betu te leh nek chepna kar atanga ih khatianga awm Kut an thlak a maw engtin a maw an lo tih hlum tak te lo mar tar ta te. Khang zawng zawng belhkhawm kha ni tawh nghe nghe tunah phei chuan chung ho tawngtaina chuan engtikah nge kan thisen phuba i lak dawn tiin tun hunah pawh hian an au a kan Pathian hi martar te tawngtaina hi Pathianin a chhang tawh dawn a ni tih thu te pawh hi Vawiinniah kan hriat tel a ngai a. Keini hian i Lalram lo thleng rawh se, i duhzawng vana miin an tih angin lem in ti rawh se tih kha ngaiah neiin tian kan chham liam ve mai mai a, kan sawi mahse kha pawh kha Lalpan chhan a tum tawh a. Khang te thleng khan min chhan a tum tawh a, martar te tawngtaina te nen. Tichuan min tawngtai sak thintu, rum sawi hleih theih loa min tawngtai sak thintu. Thlarau a kha. Lalpa Thlarau a kha. Pentecost Thlarau a kha. Maw? Kha khan min tawngtai sak reng bawk a. Chu min tawngtai sak chu he Lalrama lut turin, he Lalrama hnam fate kan luh theihna turin a thu kawltute, a zirtira awmte, i a thu avanga amah au thintute rum sawi hleih theih lova min tawngtai sak reng thin avangin engkim chhanna kha ti lai hian Lalpan i rawn siam fel ve a tum ta a. Chung hun bi Pa zawkina a hun biruata chu a lo thleng ta a ni tih kan hriat theihna turin Central-ah chuan bjp a rawn sawrkar tir a, Modi-a te a rawn hiat tho a, tichuan kha mi hun bi number-a kha a khawih tir mai alawm. Chutih hunah chuan hnam tinin mahni Pathian theuh chibai buk chibai an buk anga a rawng an bawl anga Ti nih kha, an Pathian a ful a, a rawng an bawl sak theihna turin, chu rawngbawlnaah pawh chuan keini Pathian hming lamtute Lal Isua Krista chhan chhuah a thisena a tlante inti reng pawh an Pathian rawng kan bawl sak theihna turin Uniform Civil Code te tiin Constitution an rawn khawih ta a. Mahse chung zawng zawng chu kan Pathianin hun bik kim tarlanna atan a rawn hmang a. He Lalram lut tura India ram dan leh dun kalphung zawng zawnga thil chin fel ngai kha a awm ve ta a. Chung chin fel ngai zawng zawnga chu Parliament rorelna atangin Zofate hian kan zuk khawih ve phak lo a, kan thu leh hla kha engtihna mah a ni lo a. Chuvang chuan kha thil tih fel ngaia kha siam fel ngai kawng tih kuak dan tur te, a kawng tih fai dan tur zawng zawnga te kha An Hindu lalram an din dawn chuan chu lalram an dinna tura a hnawksak a kha a inang chiah anih chu. Kan hrethiam em? A hnawksak laia kha a inang chiah a, chu hnawksak a chu Modi-a khan kan zuk buaipui ngai miah loin a khawih char char alawm, kan Pathian zawkin a khawih tir alawm, kan kalna tur kawng min clear sak zel alawm. Chu kan Pathian chuan a chhiahhlawh te atana hman kha ni rih mai tunah chuan. Chu chu keini hnam fatena kan kawng zawh turin kha Uniform Civil Code tuna Hindu lalram an buaipuina Uniform Civil Code an tih te an rawn tarlan hi maw tuna an buaipui an rawn tihchhuah mek a hi. Hei hi hei hian thuneihna amahin a nei miah lo va. An Uniform Civil Code rawn buaipui hian amahin thuneihna a nei lo va, subject a mi nia hetah article a mi maw? Chu chu Parliament thuneihna rorelna zawkina thunei tura a siam chawp zel a ngai. Thuneihna a hlan kai chawp zel a ngai nih chu maw? Chuan Supreme Court pawhin thuneihna a lo hlan kai ve a ngai. Lok Sabha, Rajya Sabha maw khang ho khan thuneihna ah an hlan kai a ngai. Chumi hlan kai chawp ngai article subject a chu maw tunah hian an Hindu Uniform Civil Code tihna turah hian chu article chu an rawn hmang a nih chu. Mahse he Pathian Lalram tuna kan sawi hi maw thuneihna a hlan kan hlan kai chawp a ngai ve miah lo. Parliament in thuneihna an pek a ngai miah lo. Supreme Court in thuneihna an pek pawh ngai miah lo. India ram Constitution hian ziaka a lo awm tirh ve leh khan thuneihna sang ber a pe nghal daih. A tir te atang khan thuneihna sang berah a dah nghal daih. Chu Uniform Civil Code kan hmanna tur Lalpa ringtu leh Lalpa neitu hnam ten ze khat hmangaihna maw khami a kan Lalram kan luhna tur a kha. India ram hian thuneihna sang berah a lo dah daih a tir te ah khan Parliament ah pass a ngai tawh lo, Lok Sabha ah pass a ngai tawh lo, Rajya Sabha ah pass a ngai lo, President consent a ngai lo, Supreme Court in order a chhuah a ngai lo, thuneihna sang bera awm sa automatic a kha vawinia kan luhna tur ram India sorkar a kha ina a lo dah sa kha chu chu ania Ezekiel lehkhabu mi kan chhir kan chhiar thin. Keimah ngeiin sidar sit thing zik a zik no ber chu ka lang a, keimah ngeiin ka phun ang. Tlang sang langsar takah Israel sanna tlangah keiman ka phun ang a ti a kha. Mithiamte hmang khan, India mithiamte hmang khan a lo dah tir vek a, a lo phun daih tawh a. Tunah hian Thingkungah a lo tang dawn, a lo chang tawh dawn. Thingkungah tih chu sorkar rorelna leh thuneihnaah Zofate tan kan hmang tawh dawn, a hnam buatsaihte tan. Chung Lalte nia chuan Van Pathianin ram a rawn din ang a, chu ram chu a chhe tawh ngai lo ang a, ram hlun tur a ni, a ti a kha maw? Chu Lalram a chu a nia. Chung hun bi a chu vawiin nia chuan a lo tawp ta mek a. Tichuan. Hun bi te kan chhiar a, vawiinniah khawvel politics kal dan te, sakhaw tlang dunga kan Reverend rual te ho tal dan te, kan khawvel mifing te, kei ka ni inti ve pha chin, rorelna tha zawk zawngtu te, tuna sorkar thar lo pian dan tur an duhthusam an buaipui ve luai luai zawng zawngah hian tun hunah hian he Lalram chanchin kan sawi hian mifing inti mi tam tak te chu an nuih te pawh a za deuh thin. Mahse, uluk taka ngaithla te chu an nui ngam miah lo. Sawisel pawh an sawisel ngam miah lo uluk taka ngaithla te chuan. Uluk taka ngaithla lova he khawvel thil tih theihna ringawt atanga thil lo thlir thin te chuan nuihzatah te an lo la a. Politician ho pawn tunah hian nuihzatah te pawh an lo la la deuh niin ka hria a, mahse an nui rei lo ang. Hnam tin chu enga tinge an thin ur a, mi tinin enga tinge thil sawt lo an ngaihtuah. Leia lalte an hel a, hotute pawhin Lalpa leh a hriak thih a chu an phiar hlawm a, vana thu a chu a nui ang a, Lalpa chuan anni ho chu a nuih zat bur ang. Thu dah sa awm alawm, kan Pathian vana thu a khi maw? A nui ve tawh dawn tunah chuan. Leia lal te chu a nuih zat ve mai mai tawh dawn. Keini hian kan nuih zat ve tawh dawn. Kan nui ve tawh dawn. Hmanah khan lungngai leh ritphur leh hrehawm takin zia in engkim chan huamin a tak ram la thleng chiah si lo mahse a tak ram hlimthla a kha an lo khel a, an lo bei a, lungngaihna leh manganna leh hrehawmna te nen mahse vawiin leh chuan nui chungin alawm kan tih dawn. Vawiin chuan hlim leh lawm takin he hnehna puan zar zar chung zel hian alawm hnehna hla do kan cham zel dawn. Chuvang chuan vawiin nia Lalpan khang hrang hlui ho kal hmasa tawh ho te an hniak kha min chhui tir ve a. Ka tum vang reng ni loin hei thaltlang te pawh hi vawiin hian kan rawn lut ta mai ni. Aizawl atanga kan rawn chhuah khan kan tum reng reng lo, a hming pawh kan lam ri ngai lo. Serchhip atanga kan rawn chhuah pawn a hming kan lam ri reng reng lo. Kan Programme set sa deuh, rilru ina set sa deuh kha a awm thin a, chungah pawh chuan a lang tel lo hrim hrim. Mahse, thuthlung hmasa te an sul hnu ti hian min chhui tir leh thin. Vawiin hian thil ropui tak Lalpan min tih tir a, tilai kan rawn thleng hrim hrimah pawh hian Lalpa ruahmanna leh thil a lo plan lawk tawh thin a te chu a nghehzia leh a tihhlawhtlin ngei tur thu anga te hian nasa takin i rilru ngaihtuahna pawh min rawn ti nghet leh zual a, a lawmawm em em a. Vawiinniah chuan vana thu a chu a nui ang a, Lalpa chuan anni ho chu a nuihzat bur ang. Chu mi hunah chuan Thin urin an hnenah thu a sawi ang a, thinrim takin anmahni a ti mang ang tawh ang. Khawvel lalte leh khawvel roreltute an mang an ve tawhna hun a lo thleng dawn ta a. Lalpa zawkin thin ur taka an hnena thu a sawi hun a lo thleng ve leh tawh dawn a. Chu chu keimahniah hian Lalpa thu chu amah Lalpa kha vawiinniah hmuh theihin lang lo mah sela, heng kan taksa te a lo hman avang hian thin ur taka thu kan sawi hun te pawh kha a lo la thleng ve leh zel dawn nih chu. A chhan chu thu dah kha a ni tlat a, leh Lalte hmaah khan thin ur tak te pawhin thu kan la sawi ang a, kan la hrawk ve dawr dawr mai thei ni. Kan thinrim avang pawh ni loin Lalpa zawk a thin a rim ve tawh a, thin ur tawh a, a hrual tura te kha hrual ve tan tawh dawn a. Chuvang chuan kan thusawi kawngah pawh hian ih mipui tana sawi reng kan nih loh hun te pawh a awm dawn. Lal leia roreltu leh hotu lian inti te chanpual tur thusawi hunah chuan a vin ve thak thak ngawtin ka ring. Chung thusawi te chu an ngaih pawimawh loh phei chuan chatuan rorel an chunga lo thleng thei zel a nih tawh dawn avangin a chhan chu khita kan van Pathian aw a kha a aiawh mihring te atangin thu kha a lo chhuak chhawng ve leh tawh dawn sia maw? Chuvang chuanin khang tiang te kha an hriatthiam loh phei chuan lo nuihzat chi kha a ni dawn lova, nakin lawkah chuan hei hunbi hi kan rawn khawih zel a, Hunbi rawn inthlakah hian kan tlan lut zel a, Serchhipah leh Sangauah hunbi hun thar chuan dawn avanga an hun khawih zia an khelh a, hun tharah min min rawn hlang chho leh ta tlat mai a, chuvang chuan keini pawhin kan thusawi dan leh kan tawngkam rawn hman dan te pawh tlem a insik sawi danglam leh hret hret ve tawh a, chungtiang chuan i vawiinniah hian nangmahni lamah pawh heng Lalram thu kan rawn sawi a hi A hma chuan i aw nem tak te, i eng nge ni zirtirna thu ang te, Khatiang khan kan sawi a, mi zawng zawng huap khan tikhanin engkim kan rawn tia, thuthlunga mite pawh ih an la hrethiam rih loh pawn an hrethiam rih lo a ni mai. Hunin a rawn her chhoh pui ang an la hrethiam ve zel mai ang kan tia hun bi te pawh kha tikhanin an tan hun te kha pekin a awm reng a, a inhawng reng a. Lo tawng lo tawng rih mahse nakinah chuan hun bi rawn inher chho zel anga tichuan anni ho pawhin an la hrethiam ve mai ang kan ti thin. Mahse Serchhipah leh Sangauah hun bi an rawn khawih leh ta tlat mai a hun bi chhiar. Chuvang chuan khatiang hun bi te pawh kha a lo inkhar ve leh tan ta. Chuvang chuan hun ina tia min kal liampui mai ang hian mahna kan awm dan anga kha thlak thleng a ngai tlat. Tih danglam ve a ngai, Lalram lo thleng tur atan hian kan nun hi kan ngaihtuahna leh kan thinlung pawh tih danglam ve zel a ngai. Chumi mil zel chuan Lalpan thu min sawi tir bawk sia tun hunah hian kei pawh hi. Chuvang chuanin kan thinlung, kan ngaihthlakna thinlung kan englo te pawh lo tawng lo tawng thintute pawh hian an insiam rem vat vat loh chuan an tan khua reng a var tawp lovang tih a zawl neina Bible a kan hmuh kha maw? An tan khua reng a var tawp lovang. Thim rawn thleng tur ringawt duh a au te tan chuan khua a var tawp lovang. Thim khan a chhilh tawh dawn. Kha thim atang khan chhuahna tur kawng dang engmah a awm tawh lo. Kha thim a lo thlen hma khan a eng a lut turin kan insawm ta a. Thim in a chhilh hnan tawh chu an tan khua var tawh dawn lo. A chhilh hlen hlauh tawh dawn. Chu chu a hlauhawm em a ni. Chuvang zawk chuan heng thu te hi kan rawn chhiar ta a. Tichuan inlarna hi hun ruat chhung atan mai a ni nghe nghe. A kin ni chu a hnai tial tial a. 2013 kum khan hemi thu hi ka buan nasa khawp a. Mahse, hun ruat atan a ni a tih miau avang khan kha hun ruat lo thleng tur kha kan thlir a, kan en a, kan ngaihven a. Lalpa a hun a lo thlen hunah chuan mi hriat tir ang che aw. Kei mi hriat tir lovin mi kal pel suh ang che tiin Lalpa hnenah thu kan lo dah ve a, kan lo au a, thu kan lo thlung tawh a a hnenah. Hun bi chhiar a rawn kim chuan min rawn kai harh ta tlat mai a, thil engkim kha hriatfiahna te min rawn pe thar leh a tiang khan. Chuvang chuanin hun ruat atan a nih avang khan rei deuh mahse nghak rawh tih te kha khang hun lai khanin engtia rei nge a nih ang le? Hun sarih inchher chhuan a nih chuan kum sarih, kum sarih inchher chhuan, kum sarih chhung Hun sarih chhung, kum sarih chhung hun khata hi ni thei hram se kan tia kan lo uai kan lo uai tawh a, mahse a lo ni lo leh a, hun inchher chhuan dang kha kum sarih dang a rawn vei leh a, a ni tawh em kan tia, ni deuh uk tawh e mahse daibuak hun te kha a lo ni leh a, a tak ram a la ni lo a, Pastor Chhuanan kan hmanhmawh lutuk a, ruai chu kan lo buah kan lo dai buah a tih kha maw, kha daibuak hun te kha a lo ni leh a. Mahse a hun tak bi a lo thleng ta a, hmanhmawh takin kan buatsaih sawk sawk hun kha. Hmanhmawh taka buatsaih sawk sawk hun kha kumin hi nia. September thla atang khan YouTube ah thu kan sawi tan a, 2022 maw? Kumin September thla thleng hi kum khat, kum khat chhungin. Hmanhmawh takin thian kan tlan tak zung zung ngaihtuah ta che u. YouTube ah thu kan sawi a, chuan Chumi hnua a feh chhuah tak tak hei unaute nena a huho a kan han feh chhuah tak tak a kha chu January ni 13 atangin kan tan ta a ni. January ni 13 atanga kan tan khan District Headquarter zawng zawngah Press Meet kan nei zo vek tawh. Zo hnahthlak ramri zawng zawng kan fang chhuak vek tawh. A chak ang reng tiraw? Chutih lai karah District Headquarter mai ni lovah khaw lian deuh deuh tam tak kan tlawh hman tawh bawk. A hmanhmawh nih chu. Chuan chawlh hun hi kan nei ta reng reng lo a. Aizawlah i chawl ve rih ang u kan tih pawhin Aizawl lamah programme an lo siam zel a, chawlh kha a awm chuang lo va. Zinkual ang reng a ni mai keini tan chuan. Zinkual programme siam ang reng kha a ni mai maw? Kan chawl tawh lo reng reng January ni 13 atang khan. Tichuan hmanhmawh taka buatsaih sawk sawk kha a ni ta ringawt mai nih chu. Chuvang chuan tikhan a lo thleng ngei ang. Rei deuh mahse nghak rawh. Maw? A tlai lovang, a tlai lovang a ti. A lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lovang. Tlai chuang lo tur thu a kha vawiin ni ah hian hun biruat te atan 2024 ah India ram Parliament an inthlang leh tawh dawn a, chumi an inthlan hunah chuan bjp bawk an sorkar leh dawn a, chu chu kan sawi thei nghal. Muslim leh Christian ten vote an nei tawh dawn lo a Parliament inthlanah khan. An Hindu hlang khan vote an nei tawh dawn chauh a, bjp an sorkar dawn a. Chutih hunah chuan heng an Hindu dan zawng zawng hian rawn in enforce tawh dawn a, kan tan chhuahna kawng a kaw tawh dawn hauh lo a nih chu. Engti kawng mah in chhuahna tur kawng kan insu kaw tawh dawn lo mihring lam atangin maw. Chumi hun hmaa Lalpa ina a hun biruat a keimahni pawh ina kawng a hawn laia kan lo kal hman chuan kan lo chhuah dawn chuan Lalpa thu ang zelin a kawngah chauh kan kal a ngai. Chutah chuan chhuahna kawng kha Lalpan a dah sa vek. Chumi a min pui tur leh hmahruaitu tur vantirhkoh te pawh dah sa vek. Chung vantirhkoh rawn inlar hmasa a chu kan lo chhiar thiam theih nan tiin a rawn inlar hmasa a chu Covid 19 kan tih chiah kha a ni ta a ni. Chuvang chuan vantirhkoh awmzia te pawh hi vawiin nia ka sakhuana tlangdung atanga Pathian thu kan chhiat dan hi chuan a hrethiam miah lo. Vantirhkoh tawtawrawt pasarihna a ham tawh hnuah phei chuan hri chi tin reng a ni kha kha vantirhkoh tena an rawn leih buak tur maw berh bu ten rawn leih buak tur kha Pathian leh a vantirhkoh te hnathawh vek alawm Covid 19 te kha. Keini chuan kan hlau a Lalpa kan tia a Covid 19 te kha kan hlau kan bik bo san a. Min thawhpui tura lo kal zawk an nia, min thawhpui tu tura te kha kan lo hlau a chuvang alawm kan buai. Min puitu tura lo kal zawk an nia. Kha kha a rehearsal a nih kha, a enchhinna kan lo inralrin theih nan. Kan lo hriat loh pawhin rehearsal ang kha a lo ni ta a. Chuvang chuan vawiin niah chuan He hun bi hi a lo thleng ta zel a, i rei deuh mah se nghak rawh a tih kha vawiin nia a lo thleng ta hi keini chuan nuam hi kan ti em em a, kan hlim a, nuam ti deuhin he ram chanchin tha hi kan rawn tlang au pui a, thenkhatin an lo hrethiam lo an lo tawng ve a, keinin hlim takin i ram lo piang tura kha kan lo en si a, chuvang chuan a hlimawm a ni. Chu khawpuia sa mur mur thawm chu biakina thawm a nih chu a hmelma te thungrultu Lalpa thawm a ni. Ani chuan vei hman lovin nau a nei a, na hre hman lovin mipa naupang a hring a. He ram lo piang tur hi maw na na kan lo tuar hman lo nih chu. Chutiang chu tu in nge hre thei ngai? Chutiang che tu in nge hmu ngai? Ni khatah ram a piang thut dawn em ni? Vawi leh khatah hnam hrinin a awm thut dawn em ni? Zion chuan nau a vei ve leh a fate chu a hring ta pang si a. Pian hun thlen tir siin ka hrin tir dawn lo em ni? Lalpan a ti. Kei hrin tir thintu hian fa ka neih tir phal dawn lo em ni? Pathian thu hi a lo in dah sa thlap vek a, chuvang chuan keini tan hian hlauh tur engmah a awm lo tih hi vawiin neia nangni ho pawhin heti lai hmun atang hian i lo hre ta ula. Tin, thupuanah fapa hnam zawng zawng chunga thir tianga rorel tur a hring a, tin a a fa chu Pathian hnenah lal a lal thut phah ah chuan lak chhovin a awm ta a. Hei pawh hi heti laia Isai lehkhabu a kan hmuh kha a ni ta, a roreltu tura kha. Vawiinni ram lo piang tura hi a nia. A awmzia chu fapa chu vanah lak chhoin a awm a tih a kha maw? Chu rorelna khawl body a chu van nen a lo inzawm ta a tihna kha a ni ta. Vana Pathian lal thut phah nen khan a inzawm ta a, chu rorelna chu. Chuvangin aw vante leh a chhunga awmte u lawm rawh u. Lei leh tuifinriat chung a pik e, Diabola chuan hun tlemte chauh a nei tih a hriat avanga thinur em em a in hnena a lo chhuk tak avangin, ti a. Tichuan thlalera a hmunah chuan a thlawh luh theih nan hmeichhia chu mupui lian tak thla khing hnih an pe a. Mupui lian tak thla khing hnih Lalpa thlarau maw nena entirna a ni a. Israel fate thlalera a hruai chhuah lai khan mei alh leh chhum ding a nia kha pawh kha Lalpa thla tho maw? Thlarau chu chu a lan chhuah danah khan mei alh leh chhum ding a lo ni a. Tunah pawh hian kha mupui thla pahnih hnuaiah khan min uap leh dawn a, tuna a rawn lan chhuah dan hi chu mei alh a ni tlat. Mei alh chu chu Zawlneite lehkhabu ah Zakaria ah khan kan hmu a, Zakaria lehkhabu ah te mei alh, meipui ang khan maw, meipui angin a ni tawh dawn a, kha min hliah khuh tut tur a kha. Chu chu nia hetah zawlnei tena rangkachak tih thianghlimna meipuiah ka ti thianghlim ang che u nga tih kha maw. Keini chuan hemi i hremhmun meipui kan tih kan sawi thin te nen khan i thil pakhat emaw kan tia i. Sakhuana atang phei chuan kha mei tih thianghlimna kha heng hrehawm tam tak kan lo tuar tawh te hi meipui hrehawmna meipui te kan ti ta maw? Mahse khang kha a ni ringawt lo va, tun huna min tih thianghlimna tur hi chu meipui hnuaiah a ni tlat. Mahse chu chu a chhung kha AC ni dawn a. Kan taksa in a nuam a tih tawk chauh boruak natna hrik te awm tawh miah lohna engkim hmuar te pawh awm dawn lo maw? Boruak thianghlim elkhena kha khang kha min pe min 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 pe dawn a. Kha meipui chhungah khan Sadraka te Meshaka te ho an sam zai khat pawh a kang miah loh ang khan a fate hi kum thum leh chanve min thuk ru hmasa dawn a lam. Khawvel sorkar engmah ina a tih buai phak loin thla lerah min bik min bik pui dawn alawm. Min khur bin pui dawn. Hnam zawng zawng tel ve loin kan hnam hi van a pa pa Pathian leh Fapa Lal Isua Krista a thlarau hnuaiah min khur bin pui tawh dawn a. Chu mi thu a chu vawiin nia kan rawn sawi hi a nia, mahse chumi atan chuan rorelna a rawn inban lek a, rorelna khawl thar a rawn din phawt a ngai a. Chumi tura chu vawiin nia kan tlang au thu hi a ni. Democracy a ni lo va, chuvang chuan mipui va hneh vak tum lam pawh a ni lo. Lalpan a tih tur a rawn ti ve leh mai dawn a, tichuan a inrem fel mai ang. A tul hmasa, rem fel ngai hmasa, rem fel theihna turin tun hunah hian keini pawh kan tlan kual ta zel a ti khan. Khang ho kha peih fel a nih tawh hunah chuan chunglam kan Pathian hnenah hei lei lamah chuan kan inpeih ve thawkhat ta e. Hun i tih ang zelin, tha i tih ang zelin kan lo thlir ve tawh ang che kan lo tiang a keini pawhin chu a rawn che ve tawh ang a ti khan thil kha a rawn in chunglam leh lei lam kha tian a kal kawp zel tawh dawn a lo. Tunah pawh hian a kal kawp reng. Lei lama thil thleng leh vanina a hnathawh kha maw? Bible atangin he Lalram thu-ah mi kan chian chuan kan hmu thiam. Van lam chetna leh lei lam chet dana kha tian a kal kawp zel tunah pawh hian. Mahse tuna thil rawn kal kawp leh tura hi chu rorelna khawl a ni tawh dawn a, kha rorelna khawl lo ding chhuak tur kha lei leh van kha tian a kal kawp tawh dawn a pahnihin kal kawp rial rial tawh dawn. Chumi rawn inmun chho lai tura chu tunah hian kan nghak dawn a, mahse lei lam kha kan la inpeih lo deuh a, kan han inpeih ve phawt ange ih min lo nghak rawh kan tia. Tiang chuanin tunah hian chung hna chu kan thawk a ni ta. Vawiinnia hei ti laiah thuthlung hmasa a mite an sul hnu an lo khawsak tawhna te an lo sul hnu zawng zawng te tiang kan rawn fang ve a, hei hian hun bi a hi min khar tir zel a nih chu. A rawn khar zel a nih chu. Vawiin ti lai hmun kan rawn luh hian hun bi a khar zel. Zeram te kha a khar zel a nih chu. Hetah hian zia a an lo tlanpui tawh zawng zawng a kha tunah a tak lo lang tur chanchin thu a kha kan rawn sawi ta ngei ta a. Chuan zia a an lo khelh tawh hrim hrim. Tuna thlarau pawlna kan tih thin zia ram zawng zawng pawh hi a khar zel tawh a nih chu. Zia in awmzia nei tawh lo. Kohhran huang chhung khawngaihna tlangdung kan tihah pawh an thlarau chan tuna an lampui tum dan te, an chet vel tum dan zawng zawng te, thuthlung ramah pawh Zerama tia an lo tlan dan zawng zawng te maw? Tun hun thleng thlenga zia a la tlan thin ho i Lalpan a hnawl zel tawh dawn a nih chu. Chu hun bikharna zela chu tun hunah hian kan rawn khawih ta tlat mai ni. Zia ringawt a lo inawm tlei ho kha hnawh chhuah tur, tel ve lo tawh tur an ni an ni daih tawh thung. Mahse chung ho pawh chu mipui chanvo, mipui number ah awm thei hram rawh se tih hi kan tawngtaina leh kan dilna a ni ta nih chu. A tak ram zel hi Lalpan rawn hun a tum tawh sia. Zia ringawt lo kurpui thin ho a kha a hun tawh lo, tawpsan a hun, a tak ram chauh buaipui a hun tawh a ni. Hei Thaltlang kan rawn lut chiah hian tilai i khawmawi, khawpui mawi, Hmana kan hotutena kan kal hmasa tena khawpui mawi an lo ih an lo tih ve an hming ko a kha a tak tak van ami khawpui mawi rangkachak khawpui mawi kan tih kha maw khami lo luhna tur rorelna thu a kha tunah a foundation khawihna thu te kan rawn sawi ta a chuvang chuan Zeram kha kan rawn khar ve zel a nih chu Sangauah pawh khan Zeram khan rawn khar a an taksa chetna velah khan maw zanah te khan A thenin Bible te khan hel a, a thenin an zuan kha hlen a maw? Lalram lo pianna atan chuan Bible zirtirna chauh tur a nia. Chu an lo hel thin Bible an duh lo. Kan Mizo zawlnei te thu chauh an tia. Kan zawlnei te thu hi Pathianin kan Bible atana min pek a ni an tia. Bible tak zawk a khan hnawl sia. Pastor Chhawna te, tunge ni kha, Saikhuma te khan maw? Khawpui thar min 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 tiam ve an sawi a kha maw? An thisen pawn an khul ve miah lo a, khul loh khawpui kha min luhpui an tum tlat a, ziahin. Tuna mi hi chu Pathian Fapa, Pathian nihna a lo kal mihring nihna bawk siin Pathian thisen a a rawn khul chhuah khawpuia kha ania keinin kan sawi hi chu maw. Chuvang chuan a rinawm a ni. Thu hre tur rinawm a inti tlat alawm Bible ah khan kei thu hre tur rinawm a, a bul leh a tawp a tih kha. Chuvang chuan vawiin nia kan Pathian hi chu a nung a, kan Mizo zawl nei te kha an rawn tho leh tawh bawk si lo a thihna hnehin. An thu lo puana kha a dik lo tihna lam ni lovin Bible a Lal Isua leh zawl nei Bible zawl nei tena an lo sawi nen khan sawi rem zawk tur a nia. A inmil tawk a in Bible ah khan khang ho thu lo puan kha a awm vek a. Bible kan neih hma khan leh kan hnam hi Anni ho khanin he ram luahtu tur hnam kan ni tiin min lo pa ta na zawk a nia. Thuthlunga mi tam takin a Bible zawk, a thutak kengtu zawk, thisen a tlan chhuaktu thu zawka kha hnawlin kha zawlnei thu ringawt atang khan ram piantir an tum a. Khang kha lawm Lalpan a hnawl tur chu. Kha kan zawl nei te khan an zawl thu hmang khan keini hnam hi a ni kha Lalpa Isua Krista ina a ram min tiam luahtu tur hnam a chu keini hi kan ni tia min lo pa ta vek na lawm. Chu chu Pathian thlarau in Bible te pawh kan nei hmain a lo pe a, a inlarna in an mahni ah thlarau hriatna in a lo hrilh a, mahse mihring tawngin an ziak chhuak thiam lo va. Bible pawh ka Bible thu pawh an la hre bawk si lo a maw? Chumi hma chuan Bible neih hma chuan hnam kha min lo pa ta fel vek alawm kan zawl nei ten. Chuvang chuan kan zawl nei te thu chu Bible atanga hrilhfiah tur a nia. Bible atanga hrilhfiah lovin khui laia maw an va bet Bethel a, kar khat chaw nghei te an tia tikhan an va Bethel a, an au vak an au vak vak a, thlanah te an va kal a, zawl nei te thlanah te an va kal a, zawl nei thlarau te kha an va ko a. Chumi inpuanna chu mihring thlarau a nia, mihring thlarau in hriatfiahna tak tak a nei thei hleinem. Thutiam a awm hleinem mihring thlarauah hian. Kan Lalpa Isua Krista thlarauah khan thutiam engkim a awm alawm. Chu zawka chu Lalpa lehkhabu ah zawng rawh u tia lawm. Kawppui nei lo a awm lo ang. Kan Mizo zawl neite thu khan kawppui a nei ang Lalpa lehkhabu ah khan. A kawppui kha zawng rawh u tia lawm. Chuvang chuan vawiin nia Zikhel ram kha a inkhar zel tawh a, zia ringawt atang leh tuna thim thuah hnih ringawt mai aupui te thimin a chhin hnan chuan a pawi ngawt ang. Kan inchhan chhuak zo tawh lovang. Hun a la awm lai hian a tak ram ah zel hian engah a engah. Lali chuan engtin nge a tih? Kei khawvel entu ka ni. Tu pawhin mi zui chuan thimah a leng tawp lovang, chatuan engah a leng zawk ang a ti alawm. Chu thu a chu lam kan rawn sawi a hi. Chuvang chuan vawiinnia tilaiah hei tilai hmun kan rawn thleng a, heng thute kan han sawi a, chu kan zin dan kalphung leh kan hnathawh dan kalphung maw report te ang khan Mahse thutiam lo awm reng te kan mi hmasa te lo dai tawh ramah te tikhan a hma a mi zia zawng zawng a kan rawn zial mum zel a tihian Lalram tak lo lang tur zawk thu in kan rawn thlak thleng zel a, chutiang tur chuan tilai hmun pawh tian kan rawn thleng ta chat a. Tichuan heti laiah hian hmana Pu Van Awi ten khang an rawngbâwl lai an lo tih tawh thin a, an thuthlung lo vuan a khati lai hmun a la awm reng. Kha thuthlung ina a tawp ram min la thlenpui rih loh avanga lo la tawp ta a ti kha Tunah hian kan rawn dawh zawm a ni. A hranpa teh chiam kan rawn sawi lo. Hmanah khan a hlimthla in an lo kalpui a, tunah a tak ramin tian kan rawn dawh zawm a nih chu maw? Thil hrang a ni chuang lo. Mahse chu a tak rama chu Bible atang zelin chuan kan zawl, kan Mizo zawl nei te thu ah pawh awm zel. A kawppui zel a kha keini chuan kan rawn la chhuak thin. Chu chu vawiinnia tilaiah khatiang hun te kan han nei thei hi a ropui ka tia, a lawmawm pawh hi ka tia, chutihna ka laiin Ti leh zel teh ang. Heti laia lo awm kha thuthlung lo buaiputu la awm chhun chhun ang ten lawm em em a hlim taka welcome lutuk a tia min lo lawm ka hmuh hian maw ka mittui te kha a sur deuh a ka lawm lutuk a a lawmawm ka tia mahse kha kha i lungngaih mittui ni lo a lawmna mittui a nia Lawmna leh phu lo mittui maw? Khang kha a nih avangin, E, kan Pathian hi a va tha em, a va han lawmawm em, hun bi chu a lo kim ta si a. Chungah chuan kan kan mi hmasa te sul hnuah pawh a la awm chhun chhun che tia, a la awm chhun chhun a kha tia seng luh zel a tak ramah khan a ngai sia. An lo tuar tawhna ram zawng zawng kha kan pan a, kan Pa vana mi chuan a hriat sak vek a, kan Lalpa Isua Krista pawn a hre vek maw? Chuvang chuan tikhan a theih chin chin a kha tikhan engkim mai kha an lawmman kha pek ve a duh tawh dawn a, lawmman ama hnena awm a kha an lo tuarna ruam tawh ah khan. Pek ve te a duh tawh dawn a, chuvang chuan khang ho kha tunah ih min khawm tir ve mek bawk a. Mahse mi tam tak khawvel zirtirna ah Mosia lehkhabu zirtirna ah te an lo kir a, Mosia thut phah ah te an lo thu a, Mosia lehkhabu an keu a, Mosia thut phah ah te an lo thu thin a, mite ro an lo rel sak thin a, vanram lut tur te pawh kawng an lo khar sak a. Anmahni pawh lut duh chuang si lo khan chutiang chuan an lo tal ve mek bawk a, chung avang chuan harsatna te pawh kan kan tawk ve zeuh zeuh a, mahse keini chuan khang kha kan um zui ngai lo va, harsatna ah kan ngai lo a tian lazai palchat ang mai hian tian kan kalsan zel a, kan tih tur hlir a hi, kan tih tur chauh kha kan focus a maw, kan tih tur chauh en khan tian kan kal zel a, Anmahni ho erawh chu an lo buai ve em em a, kan sul hnu te an chhui a. Mosia thut phah atang khan an lo thu an lo rel ve ti khan media ah te maw an lo chhuah ve chuai chuai a. Mahse hnung lam kha kan hawi thiang lo. Hnung lam kha kan kan hawi ve thei lo. Kan kal tawh san, kan kal san tawh ram zel a kha, kan dai chhuah tawh ram zel a kha, kan va hawi kir thei lo a, kan va hawi let thei lo. Kan sul hnu a mi a kha, a chhe zawng an lo sawi pawhin kha kha va tauh tur ang a ni lo, hnung lam kha kan hawi kir lo hrim hrim. Hma lamah zel kan hmaah tih tur eng nge la awm tih kha keini chuan kan um char char ti khan hma lam um zelin kan kal a, chu chu a ni ta chuan vawiin nia pawh i Lalpan ti laiah hmun tha tak min lo buatsaih sak hi a lawmawm ka ti a, zanah te pawh tikhan hun tha zawk i eng nge ni thusawi pangngai ang deuh te pawn kan la sawi ang a, mahse tuna mi pawh kha thusawi pangngai ang chuan a ngaih ve theih tho mai te rau tiang khan aw aw pawi lo pawi lo um awle tikhan kan za tan Lalpan malsawm sela Lalpa thlarau hriattirna leh finna a zirtirna kha nangmahni ah in thinlungah lawm taka in lo lawm chuan hei tu pawh in Kawng mi hawn chuan a hnenah ka lut ang a tih kha maw? Tun hun ram luah thu vek hi nia, kha Lalpa thlarau a kha ruk ruh angin a lo awm reng tawh a kan zingah hian hmuh theih loh in maw? Chu chu lawm takin i welcome chuan heng kan thusawi zawng zawng te pawh hi hriatthiamna a pe zel ang che u, ai thuk zawlah te han hriatthiamna a pe zel ang che u, chutiang atan chuan Lalpan malsawm theuh che u rawh se.